Kan resolution hi a hmanhmawh deuh hret a, thiah tak hi a tia kan la thiat lo va, amaherawh chu thiah tum a ni. Mizoram hi kum kha leh chen kha sorkar hna la tu atana MPSC ringin kan lo kal thin a, kan hruaitu hmasa ten hei hi tawk an ti a. Kum 2019 ah khan hna lak tur sang chuang zet mai a lo awm ta a, chutih laia kan hruaitu te rilruah chuan enge ni lut ta ni le? Group B bik lakna ah khan thuneitu hran siam chakna lo awm ta thut mai a, tichuan MPSC kut atangin an ui chung chung Group B lakna chu chhuhsak a lo ni ta a, Triple SB a lo piang ta a ni. A tir atangin MPC nen an inkarah inhruipawhna a awm nghal a, hna kal lai an lo khawih lai te chu MPSC in Triple SB ah a pe a, khawih zui duh lovin sorkar hna lak rei fe a khaih lak a, a tawpah pek let leh a ni a. Hei hian recruitment kal lai a ti balhah thui em em a ni. Chutih laia kan sorkar hruaitute chhuanlam awm chhun chu MPSC hian an hna an zo lo a ni, hna an la chak tawk lo tih kha a ni a. Amaherawh chu khatih lai ngeia an chairman in Reverend ni ngatin enge a sawi Zoram khawvel hian kan hria a ni. Hna lak theih lo an nei lo, indaih lohna an nei lo tih hi mipui hriatah a puang a nih kha. MPSC Chairman berina a sawi a kha chu kan pawm lo thei lo midang hianin. Tin, khati laia party tin khan kan do dal bawk a ni. Chuvangin he Triple SB hi do dalna kar a lo piang a ni a, a bil a tho lo a ni. Thiat a tulna te chu pakhatna chuan sorkar tan a hau tak a ni. Nichinah khan an hlawhhlam vel senso kan ngaithla a. Nikum chhung khan 2023, 24 inkarah khan tun financial year kal laiah hian tina nih chu cheng nuaih 74.86 khi an hmang zo tawh a ni. Triple SB hian tunah hian balance nuaih 47.96 an la nei a, a vai chuan nuaih 2122.82 a ni. Hei hau tak lo tih rual a ni lo. Chuvang chuan hemi hi kan hriat chuan an room te thlengin thil dang tangkaiah kan hmang thei, an motor te pawh tangkai zawkin kan hmang thei, a staff te pawh Chhawmzui atana tha chu MPSC in a chhawm anga, abolish ngai chu kan abolish anga, a pe an parent department a kir leh tur chu kan repatriate anga. Chutiang chu a ni a, an bungrua functional property asset an neih ang ang te pawh MPSC hian a chhawm mai dawn a ni. Tin, MPSC leh Triple SB neih tlan a buaithlakna riau a awm a. A chang chuan exam hun a inrual thin a ni. A hna inang si lo a exam hun a inrual a, tichuan a hna pahnia dil duhte tan khan duhthlan zawk tur neih a ngai a, pakhat zawk an dil laiin pakhat zawkah exam an ti thei lo va. Tin, a ruala a lo thlen hian exam hall a indaih lohna a sang thin bawk a ni. Tin, kan ngaihthlak ngun em em, constitutional body a ni lo. Executive Order hmanga duh duh a tih danglam theih, Ruling Party-in sorkar ding laiin duh duh a tih danglam theih body a ni a, a him lo a ni. Tunah keini ngei pawh hian rilru thianghlim vak lo chu pu ve ta ila, kan hriat phal hauh lo ang. Chhawr zui ve kan chak ngawih ngawih zawk ang chu. Mahse hetiang nena innghen reng hi keini chuan kan duh lo va. Nichinah khan Staff Selection Commission te nen te kha kan han tehkhin a, tehkhin chian ni lo. Staff Selection Committee te chu India ram pumpui tan an din a ni. Mizoram pawh min huap khang te kha han sawi mawi nana point tling a ni lo hrim hrim. Tichuan Constitutional Body ni lo na nana. Ruling party in a duh duh a sawisak theih ni na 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 chu Chairman an han ruat a. Kan hriat ang khan Chairman post advertisement hi a lehkha kan en chuan copy to all heads of department tih chu a chuang ve a ni. Mahse chiang taka kan hriat chu department hian an hmu kim ngai miah lo. Confidential ang deuh thawhin Chairman post advertisement hi an kalpui thin tih hi kan chiang khawp mai. An hre kim lova dil duh ten an dil kim ve ngai lo. Tin qualified zawk an awm pawhin kan ngaihthlak tawh ang khan a qualified lo zawk an lak tak te aia awm tak tak hi lak lovah an tang tlat thin a. Chutiang chu thil awm dan a ni a, kan ngaihthlak fo tawh ang khan a pa a mihring hi pawimawh lo ve kan ti a, a mihringa hi a lawm pawimawh. A nih leh vawiinah hianin keini aiawhah hianin a khawlaia tutute emaw dah ta ila kan pawm ang em? Mla ni tho dawn a ni, Minister ni tho dawn a ni. A mihring hi a ni pawimawh chu ni. Chuvang chuan party adviser ni lai a hetah hian i awm dawn nia bang mai rawh intih chawp ang chi kha a mihringa kha a tha lo a fair lo kan ti a ni lo, a lan dan a nalh lo. Sawimawi tal tum chi a ni lo heng hi mitdel bi ruang mai ni lang kuk mai ni. Chutah a rawn ruat chho leh zel a. Chairman pakhat chu a hming ka sawi lo ang. Tuichang bial a ding tura hming sawi ve hat hat a ni a, Vangvat kai a ni. Pakhat leh chu China pawh han kal ve tawh ngat kha a nia, Vangvat kai tak a ni. Khatiang hlir mihring an dah takah chuan rin ngam hi a har ve deuh bawk a ni, opposition tan chuanin. Chutiang chu thil awmzia a ni a, nichinah a mover khan resolution neitu khan hengah hian DP and AR atang te pawhin an va inhnamhnawih a, an va telpui thin a ni a ti leh nghal a. Khatiang a nih lek phei chuan tel lo tur te, hla vel tel leh zel te nih phei chuanin sorkar dinglai thu chu an zawm lo ngam hauh lo ang tih chu a chiang sa a ni. Khateng nge innuaih kha a ni a. Chuvangin nikum February thla khan MZP te College Student Union te hnam pawl zirlai ten Chairman bang turin an nawr a nih kha. Fel lo a awm an ti a, bang turin an nawr a, hna lak kal lai a ti khawlh kham viau bawk a ni. Tin, Triple SB hnuaiah hian political fitness hi qualification pawimawh deuh mai a nih chang hi a awm a ni mai awm mange tih theih turin thil a awm a. Thil zawng zawng a fair lo, a tha lo vek kan ti reng reng lo. Dik leh fel takin thil tam tak an ti tih hi kan pawm. Amaherawhchu chu RTI chhanna te kha engtin emaw kan phat dawn le. Sorkara thuneitu sang te an rawn inrawlh thin an tih tawh te chuanin chutiang inrawlh theihna body thiat chu engah maw kan ui em em le. An inrawlh chu an lo sual phah lem lo a nih leh a ziah awm a mahse vawi engzat nge an inrawlh dawn? An do dal reng seng angem? Kha kan hre hleinem. Khatiang inrawlh theihna kawngka inhawng reng kha i chhawm lo ang u keini chuan kan ti a ni. Chuvangin political fitness hi a awm a niang. Pu Deputy Speaker, inleng vawi khat chu ka nei a, kan hotupa rei tak inzui tawh kan ni. Pu Duh, mnf ah a dering ka inluh ka luhsan dawn che min ti a ni. Engati nge ka ti a. Ka fanu in i luh loh chuan min ti tlat. Ka fanu hi lehkha thiam thei tak a ni a. Triple SB hnuaiah hian dil thei apiang hi a dil ve a. A ai thiam lo hi an la reng mai a. A rilru a na lutuk a. Ka pa zpm i nih chung chuan i fanu hian sorkar hna ka hmu dawn lo. Ka kum a over tep tawh. Lut ve rawh min ti tlat mai min lo hrethiam dawn nia rawn ti a ni. Chu chu taka kan tawn a ni. Serchhip by election a awm lai khan engtin nge kan inzawrh kha? Khatih lai kan Chief Minister ngei khan mnf candidate kha hnam runa hna semtu a ni a ti a nih kha. Engtin nge candidate ve ringawt khan hna sorkar hna sem theih? Triple SB kaltlang hian em mi a sawi ang le? Ka bialah chuan Certificate xerox copy an lak sak theuh leh nghal a, sorkar hna tiamin. Chu chu a ni. Thu dik tak chu opposition kan nih lai zawng zawng khan zpm nih chak ve ngawih ngawih an fate hna dil an awm avanga ni ngam lo kan tawng teuh. An thinlunga an duh ni hauh lo an fate hna an dil avanga ruling party ah der a inpe kan tawng teuh. Hei thu dik a ni. Engvang nge a thlen kan tih chuanin hei kan kalphung hi dik tlat lo alawm. Tiang hi kan kawl tlat alawm. Chuvang chuan heng hi thu dik a ni a, tin hetiang ram zim ah hian kan mamawh lo hrim hrim a, mihring kan tlem a. Tichuan MPSC hi Sangkhat Sawmkua pakhat a din a ni a, tunah hian kum 33 lai a ni a, constitutional body dik tak a ni a, hmingchhiatna a la nei ngai lo a ni. Tichuan, tuna Triple SB kan hriat hian kan thuam chak dawn a ni, kan pawng hriat dawn lo. Tuna MSSSB a thawk lai atang hian senso dan ngai lovin Deputy Controller of Examination te, Assistant Controller of Examination te, Assistant te, UDC, Steno, LDC leh Group D te MPSC hian a chhawm nghal dawn a ni. Tin, an functional assets nei zawng zawng a chhawm bawk ang. Tin, MPSC tan hian post 11 post thar siam phalna pek a ni tawh a. Amaherawhchu, a vai vai hian an mamawh pawh Pu Deputy Speaker ka ring chiah tawh lo va, tuna an chhawm tur te nen hian kan adjust ang a, chumi baka tul an la nei nih chuan kan fill up sak mai dawn a ni. Tin, tun hma ang kha ni tawh lo va, MPSC hian Examination Wing a nei tawh a ni. A hranpa liau liauin Examination Wing a nei tawh a. Harsatna engmah an nei lo. An harsatna neih chhun chu Examination Hall a ni. Tuna an hall neih khu mi zariat emaw vel leng a ni a. Dil tuan lo tam chuan hmun engemaw zatah then a lo ngai a. A a physical infrastructure zawk kha kan buaina a ni. Heng te pawh hi tih reh harsa lo, District tinah hna lak te han sem dar ilangin tichuanin tam lutuk lovin hmun khatah khanin hmun hrang hrang kan tih chuan lak mai theih a ni a, heng hi harsatna lian tham a tling lo a ni. Tin, MPSC ina a hun hman tawh zawng zawng kan thlir let hian a huna promotion hmu hman lo te, regularize hman loh te, Khatiang ang an awm ngai kan la hre miah lo, an qualify phawt chuan. Tin, kan insawi thaih avainah hian thalai tam tak an beidawng dawn chuti khati kan tia. A tuartu turin ngaihtuah lawm ni kan tia, tuma'n an tuar dawn lo. Tuar tur tumah an awm lo. Tuna form lo fill up ho zawng zawng hi an an application an theh luh leh ngai lo kan an chhawm dawn MPSC in tichuan an rawn exam tir mai ang tin application an theh luh laia an kum kha a over loh phawt chuan khati lai an kum kha chhiar tur a ni chuvangin thalai te tih beidawnna tur te emaw a tu te emaw tih thlabar tuma fuihpawrh tuma kan tih vak vak hi a dik lova. Khang zawng zawng MSSB ina a lo tih tawh lo dawn khawm kha MPSC in a la chhawng anga a hunah a ti mai dawn a ni. Tin tunah chuan MPSC hian annual recruitment calendar a nei vek tawh a ni. Tun hma kha chuan department in hna lak tur an nei apiang an hman hun hun an va theh lut ringawt a. Khatian va theh lut rual rual a an nina hna lak lo process nghal zawng zawng kha an thei lo va. Tunah chuan kum khat chhung programme fel takin schedule an nei a, annual recruitment calendar an siam sa vek a, tun hma anga harsatna kha awm tawh tur a ni lo va. Chuvang chuan hna lak hun tur te calendar fel taka siam diam a ni a, harsatna a awm tawh lo a ni. Tin, tun hma khan hna kha hranpa te tein an la thin a kha khan hun a duh a. Tunah hi chuan thil thar combined examination hi introduce a lo ni tawh a, hei hianin hna a ti nep tawh bawk a ni. Tin, tunah hian an room te renovation tih mek a ni a, thla leh hi chuan renovation uak hi an zawh tawh kan ring a. Mamawh zualpui an nei chu driver room a ni a, ta tan hian cheng nuaih sum nga vel ngai dawn ah kan ngai a, hei chu kan ngaihtuah sak mai dawn a. Anmahni MPSC hotute nen te pawh an harsatna chi hrang hrang kan sawi tawh a, an rawn theh lut tawh a. Heng bakah hian eng eng emaw mamawh dang an la ni a, chu pawh chu. Kan sum dinhmun a zir zelin kan ngaihtuah sak zel dawn a ni. Tin, sorkar hmasa khan MPSC hi a lo enkawl tha vak lo va niang, sum leh paiah lo hrek deuh emaw ni aw ka ti a. 2022, 23 ah khan nuaih zakua 12 pek an ni a, nikum ah khan nuaih 859 pek an ni ta a, nuaih 53 in a lo tlem ta a ni. Khatianga kan sorkar atanga an sum hmuh tur kum hmasa pawh tluk lo zawnga an lo kaltir a nih kha chuan an tan hian chet a lo harsa hle a, duattu sorkar an lo hmu lo deuh a ni awm ang aw kan ti a, kan lainat viau a ni. Tichuan zpm hian dinna kan nei a, sorkar hmasa thil lo tih tawh te reng reng erawh chu chu a tha chhawm tlak a nih phawt chuan iai hauh lovin kan chhawm zel ang tih hi a ni. Tunah pawh sorkar hmasa in nilai ni apiangah traditional dress i hang aw an tia, kan chhawm mai. A tha kan ti. Amaherawh chu a chhe lai siam tha tu nih hi Pathian leh mipui hma kan intiamna a ni. A chhia hi chu kan siam tha dawn a. MPSC kan zirlaite pawhin ngaihngam taka an rin ngam tur pek kan duh. Zirlaite thalaite ngaihngam nasat tur hna latu tur chhawp chhuah kan duh avangin hei hi i chhawm zel lo ang u, i thiat teh ang u, MPSC thiam ni thuam chak zawk mai teh ang u kan ti a ni a. Chuvang chuan he resolution hi keini chuan thlawp theiah kan ngai lo a ni. Ka lawm e.